Ka pu eitur leiin ka chhuak a, kei chu inah chaw ka ei dawn a, heng ui eng nge hi ui heta hi eng nge ui bawkbawn a nih hi umm umm a rim pawh hi a dik chiah lo ni aaa ui a tha dawn lutuk e kan hawn daih nge kan kawl tha daih nge he ka bawkbawn chhar hi engtin nge ka dul kungah khanin a lo rah chhuah theih tih ka ngaihtuah a ni a mak tawp ui a mak e. Tunlai khawvel thil thleng hi mak pui pui hi a awm thin a, thil hi awih awm lo pui pui hi. Ui ka camera hi fuh vak lo in a fiah lo kan hre fai leh lawk. Umm a fiah tawh ang. Ui ha engtin nge ni thei ui hei thil mak a thleng leh tawh bawkbawn pakhat kha ti hianin a lo pung hluai mai. Ui a mak e hetiang a pun theih ni magic bawkbawn magic te a ni deuh lo maw thir belah kan dah thin chuanin engtin nge hna thawh kan en leh thin ang aw. Awle thir belah kan dah hmain kan sil phawt ang tichuanin engtin nge hna thawh kan en ang umm sabun nen kan sil lawk ang ui ka duh thei lo ui ka zahpui awm em em a hei he bawkbawn hi a ui thil tu te kha in rilru dik lo aw fimkhur ro hei chu te deuh a ni. Ka van ngei aw hetiang a sim lo ngai kher kher ui a thlak sabun nen a sil lo chuan ni maw vai ho te hi an khawih te kut hrang hrang in chitin mi tan in an khawih a maw chuvangin fai tawk a sil angai Fai lutuk ang kha a ni e. A chhan chu sahbawn nen a sil khanin a chhungah a lut chuang lo a maw? Kan zai phel chuang lo va, chuvangin sahbawn nen a sil hrang hrang kha ka duh thin a ni chu ka intih nge maw vang a ni lo a ni. A thil hi ka ten chhe ve hrim hrim a, ka ten chhe viau e ti lo hianin a thil reh reh bawkbawn a ni lo pawn tomato te thil a pum lampang hi chu sahbawn nen a sil zel hi ka duh a ni. Tikhanin thir belah kan dang ti hian thir belah kan dah ang a chuanin a chhinin kan khuh chhin phawt ang awle hei tikhan ka khuh dawn engtiangin nge hna a thawh kan en ang aw one two three chuan kan hawng leh ang one two three ui a mak lutuk enge awmzia ui sarang te enge hei hi ui kut kur anih hi ui heng te hi pawi tur aniang a pawi tur te hian a lo awm thap nia mawle okay kan siam thin ang ui a tui hmel dawn lutuk eng enge mawle hei hi enge maw aniang ai eng ania ajinomoto ania chuanin hei hi masala ania chuan hei hi a tlang hi nghapih anih dawn hi chuanin a bula mi hi chi ani bawk a tel hi lei tur aniang tel kan lei thin ang umm tikhanin ui a mak tawp a chuanin okay a awm ang ang hianin kan ti zel mai ang aw tikhanin kan chawp chhin ang engtia kan nge kan hre bawk lo a mahse tikhan a lo awm a lo lang bawk che kan chawp dik vek ang ti hian hei hian an pawn sei chawp kha dang ti hian thil mak deuh chu a bawkbawn te pawh a lo inzai phel vek a nih hi a mak em te tih tur nge le aw hetia tah tur a nih dawn hi ui han hmai ang i risk tawp mai ang aw tikhan kan tah phawt ang umm chhi ui hetia tah rik ngawt chu ka van peih lo tak em ka chhin anga chuanin amahin a lo in tah hrep ka ring tlat kan chhin leh phawt ang e. Okay. One, two, three. Kawng leh chin ang. Khaw ui ha. He bawkbawn mak zia hi lo in magic leh vek tawh han khan a lo in chawk kum vek a chuanin oh my god a thleng kan la chhuang heti chuanin a tih dan tur ka hre tawh ang a magic hman pawh ngai ta lo ang ah gas ah ka va chhuang ang a engtiang chiah nge a tui kan en ang oh okay. Awle tikhanin thir belah ka chhuang a ni. Aw a lo so buan buan mai. Hetia han en tak ah chuan tui hmel khawp mai kan chhin leh anga chuanin a lo hming tawh ngei ngei ang he bawkbawn hi thil a ti thei ni okay eng pawh ni se in nghak lawk ang aw chuanin kan hawng leh thin ang ah minute nga vel ni dawn ka hria one two te kan hawng ta hawi tui dawn lutuk tikhanin mitin la chhungin heti dawn mi ka chhin chhung leh ka hawn ka hawn chhung ringawt khan lo hmin va hman vek mai engpawh ni se pawp ang umm. Tui dawn lutuk a nih chu. Hei a rem a tui bia chu. Umm chu hmarcha ka thlak a hmarcha a laiah ka phel a tin ka thlak a kan kha ni tui tawn lutuk e tui hmel em tui tawn lutuk a up lo. Ui heti khaw lo vek dawn hei hi chu tlem in alo bet ve deuh a ni mahse a tawk tho e umm tui dawn lutuk a umm ka chawhmeh tur kha ka chawhmeh tur in umm dawl khanin bawkbawn hi alo hring chhuak a nih dawn kha maw engpawh ni se kan duh tawk ang bawkbawn hi ka ngaina lutuk lo va amaherawhchu umm. Tunlai te hi ka ei chak ve deuh a, nghapih nena kan te khan kha ka ngaihtuah nasa tawk a maw? Ka ngaihtuahna kha bawkbawn in a lo hria aniang tikhanin dawlah khanin bawkbawn kha a lo awm ringawt a tichuanin tichuanin tihianin a lo pung leh hluai bawk sia. Engpawh ni se chaw i ei phawt ang, chaw ka ei hma pawh hianin ka puar mai dawnin ka hria, a magic thawh dan hi mak tawp ang. Engpawh ni se chaw ei tui vek ule.